Vawiin ni Pathianin dam takin min hruai thleng a, chawlhni zirlai te kan sawi ho leh thei dawn a. Hetianga hun tha te, damna te Pathianin min pek leh avangin a hmasain Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Amen. Vawiinah hianin quarter thumna zirlai pahnihna a thupui fiahna lo thleng te chu tih thupui hmangin kan rawn sawi ho leh dawn a. Heng kan sawi hona te Pathian hnena min hlansak turin Pu Awmpuia i lo sawm hmasa ang u. Tawngtai ang. Kan Pa vana mi min hmaitu i kaihhruai ve hnemna zarah hun tha hun tha te min pe a, chawlhni sikul te sawi ho leh zir ho turin kan lo thu chhuak leh a, khawngaih takin kan sawi ho tur te mal min sawm sakin keini sawitu te leh ngaithlatu te tana malsawmna thlarau damhnawkna a nih ngei theihna tura Malminsawm e min veng tlat tur chein i khawih tanpuina Isua hming kan dil e. Amen. Amen. Kan thupui kha fiahna lo thleng te chu tih a ni a, changvawn hi ka rawn chhiar hmasa ang e. Petera thawn khat bungli chang 12 leh 13 na. Duh tak te u, in zinga fiahna nasa tak lo awm, nangmahni fiahna tura inchunga lo thleng hi Thil mak inchunga lo thleng angin mak ti suh u. Krista tuarna ah te tuarpuitute in nih zia ang zelin lawm zawk rawh u. Chuti chuan a ropuina a lo lan hunah chuan nangni pawh hlim takin in lawm thei ang tih a ni. He kan zirlai thumhma hruai atana an rawn dah hi ka rawn sawi hmasa ang a. Ih chemistry ah Lab ah chuanin Mizo tawng chuan han sawi fiah ve dawn ta ila, thil en dikna hmun kan ti mai ang chu zirlai chemistry a bik takin subject kan zir a, kan en dikna hmun practical kan tihna hmunah chuanin bur te ah hianin thil chi hrang hrang kha an dah a, chung chu ih mai sa deuh hian an an ti an ti sa thin a, an hal thin a, a chhunga an thil dah a zir khanin a chhunga awm kha khami bel te kha a lo sat tial tial khanin a ral vek amaw a nih loh chuanin ih a kang emaw a nih loh chuan eng a lo chhuak emaw te a ni thin a ni. Chu chu fiahna tih emaw chhuantuina bel tiin sap tawng chuan crucible an ti a ni. Tun kara kan zir turah hianin he hrilh fiahna bel a tih a hi engtin nge a rawn sawi tih chuanin pakhatnaah chuan sa taka chhuan tuina bel tih emaw, pahnihnaah chuan na taka fiahna tih emaw, pathumnaah chuan danglamna emaw hmasawnna emaw thlen tura thasona hmun ti te a hrilhfiah a ni. He hrilhfiahna te hi kan thlarau nuna thil thleng te nen pawh hianin hrethiam turin leh man thiam turin hei hian min tanpui a ni. Tun kar chhunga kan zirlai kan rawn sawi ho tur hianin heng kan nuna thil lo thleng te, harsatna chi hrang hrang lo thleng te, kan rin lawk lo leh kan hriat lawk lo a lo thleng thut te atanga keimahni ina Ih, khang kan thil tawn te kha engvanga lo thleng nge, tu lo thlen tir nge tih zawhna kan neih thin te leh khang kha kan tan enge tangkaina awm nge kan chhiat phah tur nge kan thatpui theih nge tih te kha ih he kan zirlai kan sawi hona atang hian kan rawn sawifiah kan rawn tum dawn a, ngun takin min lo ngaihthlak sak theuh dawn nia. Ah, Sunday zirlaiah khan kan kal mai ang a, beisei lawk loh thil thleng te tih a ni. Petera thawnkhat bungli chang 12 ah chuan ti hian kan hmu a, Duh tak te u, in zinga fiahna nasa tak lo awm, nangmahni fiahna tura inchunga lo thleng hi thil mak inchunga lo thleng angin mak ti suh u, a ti a ni. Beisei lawk lo a kan kan nunna thil lo thleng te kan tawk theuhin ka ring a, thenkhat tan chuan ram te an va vak a, ram an vahna ah sa te an va pel a, Rin loh deuhin an che sual a, an inkap palh a, pakhat chu a boral ta tih emaw a nih loh chuanin thenkhat tan chuanin hnathawk turin an va kal a, vawiin atang i hna rawn kal tawh suh bani ni e tih chanchin tha lo tak te an lo hre ta a. Tin thenkhat chuanin an dam lo a, doctor ah a inentir a, an lo test ta a, tah khanin an test result an han hriat khanin tha lo tak mai te an han hriat khanin an beisei lo leh an duh loh ang tak te kha an hre thut thin ta a. Khang tiang zawng zawng thil kan nuna lo thleng te hi Eng nge kan nunah hian khatiang kha thleng ngei tur a ni bawk si a. Khangtiang a lo thlen khanin mak kan ti em em tur a ni lo a ni tih kha he kan zir lai hian a rawn sawi tum a ni berin a lang a. A chhan chu suala kan lo tluk tawh hnu khanin heng thil zawng zawng hi kan hnenah kan chungah a lo thleng dawn a ni tih kha kan hre sa vek a, thihna thlengin kan la tem vek dawn a ni tih kan hre ta a. Amaherawh chu a lo thlen tak tak hianin ih mak kan ti thin a, tawrh har kan ti thin a ni. Tun kar chhung hian kan nuna thil tawrh har leh fiahna min thawng thut thei thil tlem te kan bih zui dawn a ni. Bul tanna tur atan chuan nichina ka rawn kan rawn chhiar tak Petera thawnkhat bungli chang 12 kha kan en chuanin mak ti suh u tih tawngkam Greek tawnga mak ti tih kher a hi a awmzia chu ram dang tih te pawhin a rawn sawi a ni. Petera hianin a lehkha thawn chhiartuten tawng ve lo tur anga ngai lo turin a fuih a ni. Tuna ka rawn sawi tak kan tawn zawng zawng thin te kha Petera chuanin ringtute hnenah, Heng hi midang tawrh tur ah ngai bik suh u, nangmahni hnenah pawh a thleng thei reng, in tawrh ve tur te an ni, tiin a lo fuih a ni. Chutiang ni loin thleng thil thleng tur Pangngai reng anga thleng thei thleng tura ngai turin a ti zawk a ni tih kan hmu ta a. Fiahna tawrh har tih emaw, fiahna nasa emaw, Greek thumal mei kan tihna a ni a tih meiin a kang kan tih kha maw? Hmun thenkhat dangah chuanin rawhtuina mei tih te pawn an letling a. Kan rinna avanga hetiang tak tawrhna hi thir lam chi chhuan tuina hmuna chhuang tui mek ang khanin kan ngai tur a ni a ti ta. Kha chhuan tuina maiah khanin thir an han chhuan khanin a lo tui ta a, tah chuanin khat atang khanin tam tak a bal te an lo chhuak a, a fai tha te kha a tang thin a ni, a la bang thin a ni. Khang atang khan kan nunah chuanin kan nunah hian ringtute nunah hianin Pathian kan hnaih deuh deuh a, keimahni nun kan in enfiah chuan amaw khami tur atan kan nun en harsatna chi hrang hrang a lo thleng thin a, khang khan kan rinna ah min rawn chhuang tui a, a tha lo zawng zawng kan rin keimahni nuna thil tha lo zawng zawng kha a paih fai anga a tha kan rinna ti chak tu tur atan he hreawm kan tawrh te hi Pathianin a phal a ni tih kha kan zirlai hian a rawn sawi tum a ni tih ka rawn sawi nawn leh duh a, tichuanin Kristian nun hi tluah engkim mai tluang vek harsatna pawh tawk lo natna pawh tawk lo tura ngaih tur a ni lo a, Thir hianin a thil hianin a tih sir pahnih a nei tih kan hria a, a lehlam chu thil tha lo lam a nia, a lehlam chu thil tha. A tha lam chu Pathian duh dan ang, a tha lo lam chu Setana kan ti thin ta a. Tah khanin ih Pathian duh dan ang ni si lo, Setana duh dan anga kal a kan hriat ring lo mi kan tih te pawh hi ni ta se. A chang chuanin kan han en hianin Pathian pawh ring si lo, hamthatna chi hrang hrang te an nei a, An hausa thur thur a, an hrisel bawk si te kan ti thei mi tam tak chutiang chuan hmuh tur an awm si a. Zapa ngei pawh hian ti hian a lo ti a ni. Zapa bung 21 chang sarih ah khanin engtizia nge mi suaksual te chu an nun a, an lo upat a, a ni an lo Hmui ngil theih ni a ti hial a ni. Pathian ring si lo ente nge an hmui ngil theih em em bik tih hi mak tiin Joba pawh khan zawhna a lo nei hial a ni. Tin, Petera hianin Krista tana dinchhuahin nghawng a neih vanga harsatna chungchang a lo sawi bawk a, fiahna lo thlen chang te pawh a awm tho bawk a. Engtin nge Petera Thawnkhat bungli chang 12 atanga 19 kan en hianin kan thiante beidawng taka awm, an nuna harsatna lo tawk thut an rin loh taka thil lo thleng te an awm chang hianin engtin nge he kan zirlai kan zir atang hianin kan thian tha tak mai kha kan han fuih ang tih kha vawiina kan zirlai kan rawn sawi theih ni se harsa tak mai keimahna ka ngaihtuah pakhat chu enge tih chuanin keimahna ka hmangaih em em leh ka rin em em Ka leinat em em, ani pawn min hmangaih a min duhsak a, ka rin kha khanin ka that lohna tur a ngaihtuah a, ka mawi lohna tur te a sawi a ni, ka tana tha lo tur te a ti a ni tih ka hriat a, ka rilru nat em em dan tiang te ka ngaihtuah hianin kha kha kan tum loh deuh leh kan rin loh deuh a kan chunga thil lo thleng a nia, tawrh harsa tak a ni. Amaherawh chu khang te kha Pathianin engatinge ka nunah khang kha lo thlen a phal? Ka ka rinna ti chak turin, heng atanga Pathian ka hnaih theihna turin Pathianin khang te kha min tih chakna turin thlen a phal tlat a ni tih kha Sunday ni kan zirlai ka rawn sawi theih ni se ka lawm e. Amen. Thawhtan ni zirlai Setana fiahna te, Setana min fiahna te tih thupui a nia nga, kan chang innghahna tur bik chu Petera pakhatna bunga chang riat atanga chang 11 kha a ni dawn a ni. Tah hianin Petera bung pakhatna bunga chang riat kan en chuan tam takin he thu hi chu kan hre deuh vek ang a, Ngaihven ula fimkhur rawh u inkhingpui diabola chu a sakei bak nei rum thin angin a ei thei tur zawngin a phi ruai thin. A ti a. He thu hi ringtute chuan kan chhiar fo anga kan chhiar lo a nih pawn thusawi tuna an sawi ri kan hre fo anga an rawn chhiar te pawh khang kan ngaihthlak atang khan he thu Peterana a thuchah a ziah hi kan ngaihthlak atang khan engtin nge kan thlarau nun a khawih em, kan nunah engtin nge Mi a rawn deh dan mahni theuh kha han inzawt ta ila, Sakei bak nei hi sa zawng zawnga lal ber tia sawi a ni a. Sakei bak nei rum thin angin a tia, Sakei bak nei rilṭam rum nimin khan naupang ho sahuanah kan kalpui a, Sakei bak nei nupa kan en lai tak khan an rawn rum an ha hum kan ti dawn mi khawk a ring em em mai ni. Ramah fianrial taka awm ni ta ang ni la chu rap awm tak a ni ang, mahse anni khan min rawn khawih thei lo a ni tih kan hriat avangin rilru a ngaihngam takin kan lo thlir ta a. Helaia Peterana sakei bak nei nena a rawn khai khin hian sakei bak nei chu sa zawng zawnga lal leh huaisen a nih zia kan hria a, tah hianin Chutiang ang chuan Setana kha a rawn khaikhin ta a ni. Setana thil tih theihna min thlemna hi tuna Piruatina sawi tak ang khan chi hrang hrangin kan nunah chhiatna a rawn thlen tir thin a. Mizo tawng upain zu hmunah zu a buang a, buh hmunah buh a buang an ti thin a. Chumi awmzia chu He khawvel sualna hmun, sualna khawvelah kan la chen avangin ringtu tha te chungah pawh sualna in a rah a la chhuah zel a, Setana hian min la ti buai zel a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em mai a, chutih rualin Pi Ruati sawi ang chiah khan ringtu nun hi Pathian min awmpui kan ti avanga tluang leh engkim Nuam em em lam kha a ni lo a, Isua pawn min zirtir a, kawngka zim tiin a rawn sawi a. Tah hianin Setana thil min fiahna kan tih ang chu Setana min beihna chi hrang hrang hi kawng hran hranin a awm a, chung chu kan hrekhim vek thei lo, keini chuan a kil a ngial ang anin amah erawh chu kan nuna harsatna mang anna mak tak tak lo thlen hunah pawh Pathian kan rin chhan a, Setana'n min rawn bei thin mah se, hnehna changtu Chanchin Tha Zawna ziakah pawh Isuain, Khawvelah hian hrehawmin in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm ro keiin khawvel ka ngam ta, a ti a. Chu tak chu hetah hianin Isua'n Setana kha a lo hneh tawh avangin kha a lo hneh tawhna kha kan hriat reng a pawimawh a ni. Setana chu Hmelma tlawm tawh a nih zia te, Isua nena inzawmna nghet tak kan neih tlat chuan amah rinna vuantu kan nih chhung chu he sakei bak nei Peterana sawi Setana hneh rual loh kan ni dawn a ni, Kraws zara Isua hnenah keini chu Isua Krista zarah Setana kha hnehin a awm tak avangin chu tak chu Petera khanin Petera bukhatna changa bunga chang sawm kan en chuan tin khawngaihna zawng zawng Pathian A chatuan ropuina chang tura Krista kotu ngei cheu chuan reilo te in tuar hnuan. a siam tha famkimin a ti nghetin a ti chak ang che u a rawn ti a ni. Hetah hianin rei lo te hrehawmna maw hetah khan lo tuar mah ila a ti. Nakinah chuan Pathian chuanin min siam tha anga, min ti famkim anga, min ti nghet anga, min ti chak dawn a ni a tih chuanin hnehna kan chang dawn a ni tih thlamuan thlak tak mai. A tirah chuan sakei bak nei rilṭam rum ṭhin angin a ei tur zawngin a phi ruai a ni. Kan fimkhur a pawimawh zia Petera khan a rawn sawi rualin khang harsatna te buaina te kan chungah a lo thleng a nih pawhin khang kan tawrh chhung kha chu a rei lo ve. Nakinah Pathianin min la ti famkim anga, min la ti ropui anga, min la ti thianghlim anga, min la ti chak dawn a ni tih kha a rawn sawi la chhunzawm leh ta. Chu chu keini ringtute nunah hian kan kawng zawh mekah hun hnuhnunga cheng kan ni tawh a bikin Setana min thlemna leh min fiahna chi hrang hrang lak atang hian khang harsatna lo thleng kha Pi Ruati sawi ta ang khan Pathian tan chuan keimahni Kan nihna tak tak lo lan chhuahna tur zawk atan Pathianin hmanrua hmang leh ta hlauh ta a ni tih kha vawiin thawhtan ni zirlaina min zirtir a tum chu a ni e, ka lawm e. Amen. Thawhleh ni zirlai thupui kha sualin min sualin min fiahna te tih a ni. Rawmbun khat chang sawmpariatna hi a rawn dah a. Thutak fel lo taka daltute Pathian ngaihsak lohna leh fel lohna zawng zawng chungah chuan van atangin Pathian thin ur a lo lang a ni tih. Thil kan tih reng reng hian nghawng a nei vek a ni tih kan hria a. Tehkhin nan ni sat vanglai takin vur keng chhuak ta ilangin vur kha chu a lo tui mai dawn a ni. Khatiang chiah khan thil kan tih reng reng hianin nghawng a nei vek ta a ni tih kan hria a. Tin, Ih thenkhat chuanin Pathian chu vanah a thu a, mihringte hi min thlir a, kan thil tih sual kha min en reng a, kan thil tih sual anga min hrem turin min thlir reng a ni tih ten an sawi thin a. Kha kha Setana tum tak leh Pathian hi dik lo taka hmu tur hian Setani hian remchang a lo la a, mihringte rilruah khan a lo dah thin a ni. Amarawh chu khatiang kha a ni lo a ni tih kan hria a, sual kan sual avang khan sual chuanin Nghawng tha lo tak a rawn thleng, a rawn thlen zawk a ni tih kha kan nunah hian kan hriat ap thiam a pawimawh em em a ni. Tin, harsatna chu Pathian hi enge harsatna kan nunah lo thleng thin, harsatna ka tih khan kan hriat thiam loh thin chu enge tih chuanin Pathian hi fin khalh kan tum a, Tin, nghawng tha lo te pawh hi tuar lo turin keimahni hian kan ti thei a ni, kan pumpelh thei a ni tia inngaihna mahni leh mahni indah tlatna hianin he thu dik hi kan hmu fiah lo thei, kan hmu fiah thei lo thin a ni. Chutiang, chutiang tur chu a ni lo va, Paula hian chiang takin a lo sawi a, Sual hian chatuan atan chauh nghawng tha lo a nei a ni lo va, a ti. He khawvel kan dam chhung pawh hian he sual hianin nghawng kha nghawng khanin kan dam he leiah pawh hianin kan tuar nghal a ni tih kha chiang takin Paula hian a lo sawi a ni. I Rom bung khat chang 21 atanga thum hnih hi a rawn dah a, a sei em mai a ka rawn chhiar vek lo anga i hnih khatna chauh kha kan chhiar ang e. Pathian hre siin Pathian angin an chawi mawi lo va, lawmthu pawh an sawi hek lo. Thil lawi lo an ngaihtuah ta zawk a, an thinlung a chu a lo thim ta a. Mahni leh mahni fingah kan inngai amarawh chu kan thinlung kha a lo a ni, thim ah a lo awm ta a ni. Kan chhiar zel chuan mihring hmeichhiat, mipat hmeichhiat awm dan that loh zia te, mawi lo taka nungchang lo awm dan tih te, kan nuna thil tha lo tak tak sual vanga lo thleng te kan chhiar chuan kan hmu thei a. Kha kha ka rawn sawi vek tawh lo mai ang a. Hun inneih chuan nangmahnin nakinah Rom bung khat chang 23 atang khan in lo chhiar turin kan sawm nghal cheu a ni. Tah hianin hemi chang hma hianin kan lo chhiar chuanin ih Paula'n heng nghawng tha lo te hi Pathian thinurna tiin a lo sawi a ni. Rom bung khat chang 18 ka rawn chhiar tawh kha. He thua Pathian thinurna a tih hi Mihring ten an turah an seng chu Pathianin a phal tihna mai a ni, a ti. Pathian thin urin a thlir reng a, Mihringte thil tihsual hrem turin tih kha a dik lo a, kan sual rah lo thlenga kha kan chunga lo thlen kha Pathianin a phal tihna a ni. Ka khat Pathian thinurna tiin a rawn sawi mai a ni tih kha kan hriatthiam a pawimawh a ni. Kristiante tan pawh anmahni thil tih thil tihte vanga a nghawng natna te chu rang takin Pathianin a lak bo sak nghal kher lo a ti. Hun tam takah phei chuan sual nghawng pawi theih zia leh that loh zia kan hriat theih nan kan thil tihte nghawng kan tuar hi a phal thin zawk a ni a tia. Tain Pathian dan thianghlim pawimawh zia te kan sawi a, Pathian duhdahna awm pawimawh zia te kan sawi thin a a ti. A nih loh leh Pathian hianin hriselna chanchin a rawn sawi te, hriselna dan te kan bawhchhiat hianin engtin nge keimahni hian kan ngaih? Pathian dan bawhchhia chu pawi kan ti, hriselna dan bawhchhia ti pawi kan ti em? He kan taksa hi Pathian awmna hmun a ni tih kan hre ta. He taksa hrisel lohna tur kan ei leh in fimkhur lo taka kan awm thin te hi engtin nge kan ngaih? Hei Pathian duh loh dana awmna a ni ve tho bawk sia. He in a a chenna leh a awmna hmun kan tih hrisel lo va, kan tih chak lo va, kan tih dam loh chuan rilru hahna kan lo nei ta, rilru hlim lohna te a lo nei ta a. Khang zawng zawng lo thlen thei tu kha kan ei leh in avangin a lo awm thei tlat mai a. Chuvang chuan he hriselna hi a pawimawh em em a. Hei hian nghawng tha lo te neiin hrehawmna fiahna hmunah min hruai lut thei a ni. Kan fiahna bel eh ni chuan fiahna bel kan tih tawh kha harsatna belah ei leh in kan fimkhur loh avang hianin kan lut thei min hruai lut thei tlat mai a ni a ti. He zawhna a hnuaiah hian nangma nunah engtin nge mahni sual tih nghawng tha lo te i tuar nghal thin? Eng zirlai te nge i zir chhuah? Chutiang chu i pumpelh theih nan engtin nge tan i lak thar ang? A ti a tah hian ei leh in chungchangah chuanin Keimah chuan harsa ka ti em em, ka tan a tha si lo, mahse ka sim theih loh chu enge tih chuan hmarcha ei hi a ni. He hmarcha hi ka ei chuan tui ka ti em em a, amaherawh chu ka ka han ei a rei lo te ah hianin ah ka pumpui hnun hi a rawn thip a, a rawn na a, hrehawm ka ti a, tikhanin a damna turin ka tia thil thlum te ka han ei a, tiang khanin keimah khan buaina a lo thlen a ni. Amaherawh chu ni dangah chaw ka han ei leh dawn khan ka pumna kha a lo reh tawh tak si ah chuanin hmarcha kha kan ei leh thin a. Heng te hi keimah chuanin zirlai ka zir thar tur, heng zirlai ka zir atang hianin tih tur ka nei ve a ni, ka hriselna tur atan, he taksa hriselna tur leh damna tur atan tan lak tur ka nei a ni tih chiang takin min zirtir ve a. Nangni pawhin eng emaw zir tur chu in lo zir chhuah ve theuh ka ring a ni tih kha ka rawn sawi theih ni se ka lawm e. Amen. Nilai, Ni kan zirlai thupui hi tih thianghlimna fiahna te ti a ni. Fiahna hi awm lo ta sela kan dinhmun hi inhriat a har thin viau a rinawm a ni. Tirhkoh Paula khain chhandam ah chhandamna kan awm em awm lo vem mahni in enfiah tur leh mahni infiah turin a ti thin a, amah ngei pawh Rawngbawltu ni mah sela chhandam a ni lovang tih te a hlau va, amah leh mah nitin insiam tharna, insiam thatna a nei fo thin a ni. Tin, mahni leh mahni boruak mai hnek lo, mahni leh mahni pawh a inhnek fo thin a ni tih te a Bible ah kan hmu a. Helai Jeremia bungkua chang sarih hi kan chhiar anga kan chang inngahna nilai ni atan hian Chuvangin sipai hote Lalpa'n heti hian a ti, Ngai teh u, anni chu ka ti tui anga ka fiah ang, ka mi, ka fanu avang chuan eng dang nge ka tih tak ang le? a ti a ni. Pathian hianin mi fiah hi a phal tlat mai a ni. Ka hmasa mite pahnih khanin an rawn sawi nual tawh a, helai hianin tawngkam Hnih khat in kan belh ve leh duh a, tih thianghlimna lampang hawi zawng te hian hei sual lama fiahna te an sawi tawh a, thlarau lama kan tih ang chu tih thianghlimna, sualna sualna atanga fihlimna tur ang chi te pawn ni se kan tlem azawng kan sawi duh a, khalai Jeremia bungkua kan han en chhoh zel chuan chang sawmpathumna leh sawmpalina ah khan A, engvangin nge Jerusalem kha Pathianin fiah a tum ni? tih kha kan hmu a. A chhan tak chu chang sawmpathumna leh sawmpahnihna khan, sawmpalina khan kan hmu a. Pathianin A dan thu te a hrilh a, a tawngka ten thu tha tak tak a hrilh a, kal dan phung, awm dan phung tur engkim a hrilh a, mahse an zui duh lo va. An hnial a, an hawisan a, Baal a thu zawmin an awm ta zawk tih kan hmu a. A pahnihnaah chuan Jerusalem kha tih darh vek a tum a ni. Pathianin a thu Jerusalem mite khan Pathian thu an awi lo vang khan a thu awi lo tute chu an lo that zawkna turin hun harsa tawn kha a phal sak a ni. Kan tiang chu kan sawi hmasa miten an rawn sawi tawh ang khan. Chuvang chuan Pathianin sain ka chaw ka hrai anga tui khatin ka tui khatin ka ka chawm ang a ti a. An pipute hriat loh hnamte hnenah ka ti darh vek ang a ti a ni. Israel mite, Juda mite kha ti darh vek a tum a ni Pathianin. Chu chu an tan malsawmna a lo nih leh theihna tur, Pathian lama an lo kir leh theihna tur, tuna kan sawi hi Pathianin vawi leh khata a ti thut lampang a ni lo va, Pathianin theihtawpa a thlem hnua a ti a thlem hnuah khan heng thil hi ti chauh a ni tih kha kan hriatthiam hmasak a pawimawh a ni. Chuti lo chu Pathian hi a a dan a thu kan kan zawm loh avanga mi hrem nghal thut thut tur ang leh fiahna min pe nghal rum rum tur Thinlung pumi angah kan ngai ang tih hlauhawm a, mahse Pathian chu chutiang pumi a ni lova, dawhthei taka mi sawm hram hramtu, a hnen kan kal theihna tur zawk atana kawng harsa lo pal tlang pawh min phalsaktu, hmangaihtu Pathian a ni tih kha kan hriatthiam a pawimawh em em a ni lai hian. I pakhat leh chu he fiahna ah hianin thil chi thum a awm thei nga tih zirlai hian A hmasa ber atan chuanin kan sualna kan ngaihven theih nan Pathianin na min tawrhtir a phal a phalna ang chi hi a ni a ti a ni. Natna leh na taksa a pangtina te pawh kan ti ang chu. Keimahni lamah zuk leh hmuam a ngawl vei kan lo ni pawn entir nan zial emaw zu emaw a Taksa tana tha lo hrim hrim emaw, ngawlveina hrim hrima kha, taksa tana ngawlveina hrim hrima kha kan lo sim theihna turin kan taksaah chhiatna a rawn thlen khan Pathian lamah Pathian a thlen tir a ni lo a, a thlen kha A phal zawk a ni, keimahni kan ti lui tlat avangin kha kha min lo dan sak chuang lo va, chumi tang chuan harsatna atang chuan Pathian kan bel in Pathian lamah kan hawi kir leh thei ta zawk thin a ni tih kha mihring mihring nun atangin sawi tur tam tak kan thiante atang pawn a awm teuh awm e. Tin pahnihna ah chuan khatia sual kan lo ti avanga kan lo harh chhuahna Kan lo rilru mang anna maw? Kan mang anna te kan lo nei a kha. Pa a chi hnihna a lo ni leh dawn ta a. A pathumna ah chuanin insiam thatna, hmasawn duhna, inchhirna khatianga thil tha lo kan tih te tlansan duhna rilru kan lo neih chho kha. Khatiang khanin zirlai hianin pathum chi thumin a lo then a. Kan nunah hian chutiang dinhmun chu kan lo tawng ve teuh tawh mai thei. Sa pawhin a rock bottom kan thlen phawt a ngai an tih ang thin te kan lo thenkhat chuan kan lo thleng pawh a ni mai thei. Thleng thenkhat tan chuan la thleng lo thleng thleng lova inchhir insiam tha te pawh kan awm mai thei. A enga pawh chu ni se Pathian hian kan tan harsatna hi malsawmna atan engtik lai pawh hianin a rawn A hmang duh reng a, a hnen lama kir, a hnena kir tur, kir turin engtik lai pawn min sawm reng a ni tih kha he zirlai hian min rawn zir chhuah pui theih chu a ni e ka lawm e. Amen. Ningani zirlai thupui kha puitlinna kawnga fiahna te tih a ni ve leh thung a ni. Tah hian Korinth thawn hnih bung 12 chang sarihna hi a rawn dah a. Hriattirna te chu a nasat em em avanga ka inngaihhlut lutuk loh nan tisa ah hling mi pe a ni. Setana tirhkoh kut thak hnawih nana mi hmangtu tur chu chuti lo chuan ka inngaihlu lutuk dah ang e. tih a ni. Thing kan hmu thin a, thingah huanah te emaw kan ramah te emaw thing a awm a, kan thing duh loh leh kan mamawh tawh lo chu kan kit thin a ni ti ro maw? Amaherawh chu kan huanah te kan ramah te thing kan la duh tha la tha deuh deuh se tih kan duh chu kan sat no thin a, ih rah thei thil phei chu rah tam rawh se tih kan duh chuanin kan duat em em a kan sat no thin a, tin Ih kan pal a te phei chuanin mawi tak turin ih rual takin kan sat thin a ni tih kha a hmasain ka rawn sawi duh a. Tah hianin ih kan chheh velah hianin kan keimahni kan nungchangah kan paih tur leh paih tur lo tam tak kan hriat theihna tur chuanin kan thanlen theihna tura min daltu chu ih kan kit tur a ni a, amaherawh chu kan rinna lampang leh kan tisa chungchangah pawh ni se min ti tha theitu tur chu a lo chawr deuh deuh theihna turin ah kan sat no tur a ni tih kha ka rawn sawi tel duh bawk a ni. Tin, hemi chungchangah hian thlarau lam thilah chuanin a ti. Bruce Wilkinson-a chuanin ti hian a lo ziak a, Pathian hnenah malsawmna tam leh zual dilin a fapa ang A fapa ang leh zual tura siam tur che in i dil ngai em? Tia ni, kan dil ngai em? Isua Krista ang turin tih hi chu tam takin kan dil ka ring a. Amah ang deuh deuh turin, amah hnaih deuh deuh turin, kan hnaih deuh deuh chuan, kan pawl tam chuan kan lo ang deuh deuh dawn a ni. Chutiang tur chuan ringtute zawng zawng chuan kan dil ka ring a. Ih, kan la dil tam lo a nih chuanin kan dil theuh ka beisei bawk a ni. I chhanna chu aw tih a nih chuan ih, Hlawi then nih i dil tihna a ni tiin a lo ziak tel bawk a ni. Ka tisa a hleng tih Paula'n a sawi awmzia chu miten an mi tam tak hian an hrethiam lo a ni. Ka tisa a hling tih hian a tih hian ngaihdan hrang hrang zingah hmelma te beih fona avanga thusawi harsa a tihna pawh kha a tel bawk a tih a bik takin a ti. A harsatna chu a mit tha lo kha a ni. Khawhmuh chungchanga harsatna a neih kha ni awmin a lang a ni, a ti a ni. Mak tak mai chu, mak tak mai chu a ti tirhkoh Paula hian kha hling kha Pathianin min pek a ni tiin a ngai tlat mai a ni. Paula'n min pek a ni tih engvangin nge a tih? Tu in nge a hnenah pe? Engtin nge Pathianin Paula hlawkpui tur zawnga a hman theih? tiin a rawn ziak ta. Tah hian tirhkoh Paula hian kha hling ih Pathianin a min pe a tih a mit that lohna, a mit chak lohna te kha ih engtin nge amah khan chhanna kha a rawn pe nghal a, engtin nge a rawn tih? Ka inngaihhlut lutuk loh nan a ti tlat mai ni ta ro maw? Tirhkoh Paula hianin a pianpui sual kha a nei a ni tih a pawm a, Amaherawh chu he hling a lo pai hianin a hun lo kal zel turah khanin a chapo lohna turin leh a inngaihhlut lutuk lohna tur khan he hling a lo Pathianin a pe a ngaihhling khanin a chapona tur kha a dal a ni, a veng a ni tiin Tirhkoh Paula chuanin a rawn sawi a ni. Hei hi a pawimawh hle mai a, kan keimahni nuna that lohna te, fel lohna te awm hi thinrim leh Pathian chungah vui nan te mi tam takin kan hmang thin a. Amaherawh chu tirhkoh pawl ang hian ang hian kan chunga thil lo thleng reng reng hi kan thatna tur a ni tih a kan pawm thiam theih hi a pawimawh hle a ni tih kha ka rawn sawi bel duh a. Engtin nge Paula chhan letna khan nangma nuna hling i pai te ching fel tura a tanpui che a rawn ti ta a ni. Engtin nge keimahniana kan pai hling te hianin engtin nge kan chin fel ang tih kha tuna tirhkoh pawl a chhanna atang hianin kan inngaihtuah chu a ngai ta hle anih chu. Tah hian theihtawpin kan tawngtai ang a, he keimahniana hling kan pai theuh te chil fel dan tur hi Pathian hnenah kan dil dawn nia. Nangma nuna felna rah i chhuah belh theihna tur te ngaihtuah ang che. Ama chehrualna hmangin eng thlarau lam thatna nge Pathianin a chhersak nih i duh ang tih te kha kan zirlai a kan rawn sawi theih chu ni ta selangin tin hetah hianin ring Pathian kan hmuh dan te kha a dik lo thei tih kan sawi tawh a, tam tak chuanin ramhuai a awm lo a ni tih ringtute khang atanga rinna chi hrang hrang lo awm te kan zirlai pawh khan a rawn sawi mahse khatiang lampang chu ka kal thui tawh lo mai ang a, kan zirlai ah hianin ih Tawp nana ti hianin Ellen G. White-i ziak tihdam rawngbawlna a tih ami? Zirtawp ni ami kha ka rawn chhiar anga tichuan kan zirlai ka rawn ti tawp dawn nia. Mihring thinlung chhiar vek tu chuan mahni an inhriat aiin an nungchang chu a hrechiang zawk daih a. Mi thenkhat chuan thil tih theihna leh hneh awlna riau an nei. Chungte chu hman dik a nih phawt chuan a hnathawh tih hmasawnna atan hman theih tak a ni tih a hmu vek a. Chuti chuan anmahni hriat miah si loh fel lohna te chu an lo nei reng a ni tih an hriat theihna turin heng mite hi dinhmun chi hrang hrangah dahin thil chi hrang hrang a tawhtir thin a ni. An fel lohna te chu an siam that theihna turin hun a hawn sak thin. An lo thianghlim theihna turin hrehawmna meipui saah an kan a phal bawk thin a ni. Pawimawh hle mai kan zirlai zawng zawng hei hian a rawn khaikhawm vekin ka hria a, tuna kan zirlai kan rawn sawi ho tak te zawng zawng kha Thlarau Thianghlim kaihhruaina zarah kan lo hriat thiam a, hlawkpuina kan neih theuh ka beisei a ni. Amen. Min lo kan zirlai kan sawi hona te min lo thlir sak thin a, min lo hlut sak thin a, kan lawm em em a. Kar lehah zirlai pathumna kan rawn sawi ho leh ang a, tah pawh chuan kim tak leh hlim tak leh tawngtaina nen khawngaih tak leh min lo hlut sak leh turin kan rawn sawmin kan rawn dil nghal che u ni. Kan lawm e. Amen.